Vawiin March ni 31 a nia hei chhungkuain kan picnic leh dawn a Paikhai road ah Paikhai maw aw hei Anumeri Samtlang lamah kan hruai hmasa a chuanin hei helamah hianin a sawm tak ka ti mai helai kawngah hian kan kal a helai ah hian hma pawn video kan lo dah tawh kha kan picnic tawh kha kawng sira kan picnic na thin kha ania helai hi tlai phei te hi kan kal thin a ui khilai lei min khi va turu ve chuan vawiin pawh hei hi kan kalna thin Paikhai road pawh hi kan kal ngun tawh mai a helai lo tang sawi hret hrelo ih kan kal ngun tawh a mahse video han eh kan ka dah tawh youtube ah hlui deuh in tlem nawi te te ang kha chu maw mahse chiang deuh a dah ang kha kan la nei lo a lockdown lai phei khan chuan kan uar khawp mai a sawlai kal khan nuam thei lutuk a tih kan han ti leh dawn a vawiin chawlh te a ni bawk a tlai chaw te kan ei leh nghal ang a hei kan inpai nasa mai a eitur te fel fel a awm bawk a nu Mary a awm bawk a hian kan rawn la zel ang umm kan kal tur peng kan thleng a heng lai hi mel riat vek tho niin ka ring a hei in hi tiang hi a tam em em hei mahse in tha ve deuh hlek te pawh a lo awm tawh a niminah inkhawm banah hlim en park lamah naupang ho kan len pui hrep tawh a hei exam chawlh chu engtin tin maw chuan kan tling tla mai dawn e hei nimin pawh phone an en tur lutuk te kan veng thawng ve sia phone te pawh an en tawh lo deuh a nimin pawh vawiin pawh hei phone en loh na chance te a ni ve a e hei kawng hi an lo siam nasa hle mai in a sa dawn nih hi a nakin lawkah chuan khawlai mai dawn a nih hi kan awmna thin kan spot kha kan zuk chang fung emaw kan tlai deuh tawh a hei hi an kal nasa ve thin a nuam dawn e ka chhawkna kan ei nghal ringawt a hman nawm loh ka hlau tuk a ka lun a an dai thla dup tawh lo hei ramhnuai tak tak kan lut a kawng hi a tha lutuk lo va lian lo bawk a hei lui mawng lam chu kan thleng thla tep tawh a kan han ngaihtuah a tun hi tum nga vel kan kalna a nih tawh hmel a kan hriat theih chinah pawh a nuam kan ti aniang hei kan kal nawn leh thin a khalai te kha hek deuh ni kha haw chho hunah pawh fimkhur tur aw vawikhat pawh kha fur laiin kan kal a kan hlau leh deuh sia. A hrat thlak khawp mai fur lai pawh kan lo kal tho maw nuam ve em a ni helai hmun hi chu ei ram ngaw te pawh eng nge ni khu sen khup hmun phiah maw ni kawng chhe ngam lutuk motor kan nei bawk a motor changkang em em lo kan nei a hei kawng chhe ngam em em dim vak ngai lo chi chhehchhawl tak mai kan nei a. Hem tiang kawngin tur tan dik tak a siam motor changkang hi kan mamawh vak lo mah khan changkang ve deuh kan nei a kan mil lo kan rui char char a changkang vak lo ah hian kan chuang a kan rui ngai tawh lo zawk ang aw thil changkang hi kan mil vak lo a kan chhungkuah hi chuan. Hei hnung a chuan tupawn tawt khawp mai sawmpui lo lang ve teh nu Mary nen a lang pha tawh lo mai nula tlangval an nih hi lam hnung lampang ho hi kan thleng e e rin aiin kan kal rei darkar khat leh chuan leng vel chu kan kal hei pawh tui an lo cheng kan spot na lai thin ah hian kan tlan thei nge maw thei tawh lo hei a bo vek tawh a nih hi an lo ti danglam deuh ni maw. A tui chu va tlem tawh ve. Hei mi te pawh an lo awm teuh mai. Kan thleng dawn e. Hei kan tawt khawp mai sawmpui hma lo thu a. Kan inpawm a. Motor lian bawk si lova. Kan thleng a kan thleng chiah mahse motor lo tlan lut thei tawh lova hmaah chuan tiangah hian kan tlan lut vek a ni hei min lo tam khawp mai. Hei a bul chhak vel hrim hrim hei lo an lo nei nasa khawp mai a lo danglam tawh lutuk a rawh saw lam saw kan en ih kan thleng che u ri tai te pawh rawn thleng ve che a nih hi hei ti ve tur tho eng nge in pai a eng sang nge in pai a ar a hei helai kan thiante kal ve tur an lo awm a an lo kal ve a nih hi. Kan thleng a hei a lo rem a cyclone khan a lo ti chhe nasa lutuk a parking leh engkim a tlan luh theih tawh lo a a lo buai thlak lutuk tawh a. A lo nuam vak tawh lo duh ang chuan hei tlai hian kan han inzawng chawp ange. Buk kan sa chawp dawn hei tawp a tawp ah te lai hian kan in englo dawn. Bawihte ice box ah sawn in englo a awm kha ih in tur chi. Hei sa lutuk rapthlak. Tahanin aw chhinpui leh rawh aw alo alo englo hman ang aw alo pawt chho deuh ula hei tian hei a ka duh aiin kan tlai tawh a. Sa lutuk rapthlak thil an ei a hei an rel tam tawh sia. Tha mai lo mi. Ah hnung lampang hi rawn khuh deuh se ka duh a khi lam atanga lang vak lo tur khian maw uai deuh se ka duh a zau deuh kha ngai chuang lo chau leh ang chaw haw hun ah i mu thluang tih ka hlau motor khalh tawn mek a ni. Bawk kan sa zo tep zuk thu lawk rawh tah khuan tah khuan zuk thu rawh in vak nasa em alawm umm aw oi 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 hnang a hlai hnang i hlai ami hnang hlai umm. Hmanhmawh tuk. A hmawr tawn tawn theuh hi han ti phawt ila. Hrui keng mai lo awlsam tur nia hrui kan theihnghilh a buaithlak lutuk. Ka theihnghilh chuan an lo theihnghilh ve vek zel a maw ka chhungte chu buaithlak. Kan bungraw ken ho oi enge a li ka awm tah hian hei lassi kha ice cream hi ei rawh u oi lo tui deuh hman tawh kha fian te maw fian maw awm e khawiah mawni khan zawng rawh u hetah khan a awm hi helaiah hian rawh ei kha utah han fian a awm lo inhai kan ice cream pawh a lo tui hman vek ice box a kan dah chung pawn kan vei kual rei lutuk a. Siak kutin kan pir a. Khi lai khi han cheng naupang chu thuk lo an tia. Tui khuap a nih chu saw. Naupang ho khi khi lai khi nuam an ti zawk chiah. He chhaka te khi khi an tam mai min lo tam ve mai. Chhak lamah hian naupang hi thuk lamah an cheng duh tlat mai a kan la chhin ang. Kan thlen meuh chuan hei kan chau reng kan pa lah khut che lovin a awm thei lo che buai rei lutuk a mood a ti off zo lo mawle a ani hi chu buaithlak a enjoy ve dan chu a thu thei lo che char char a a thuk lutuk ange aw hei tlai hi hei nia kha kha thuk thut te kha a lo awm palh ange. Fela a lo thuk palh hlauh ange. Ala hei an cheng nasa tui a tam vak lo va chengkawl kan hmu a an ti anih chu. Oi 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 ah eh Gerard-a chu va thiam tawh awm ve a ti ve chhin teh le rawn hleuh teh le a nih le. A nu reuh lutuk a tui hi. Keini chu khutah kan inchiah dawn aw. Ka chhuk leh leh dawn. Khu lai khu kan buk kha. Khu khu lai khu. Kan inchiah ta e hei. Hmm. Ka rah mel. Tia inchiah hi ni mai. Chapal bun a nuam zawk asin a. Sa pu buai a pu buai a buai a nih chu. Buk siam hi thiam ve teh mai a ni hei hei tunah hianin luiah kan lut chho ang a. Tam khawp mai ka chhak lampangah khianin helaiah hian Mary te thian dun pawh an chiah nasa khawp mai. Bye bye rawh kha Mary. Ah. I va lak sak em Gerard a chu. Mura. Ma. Mura. Um. Nuam tak a ni nuam tak. Hei. Nia ka zuk awm ve nge aw Mel. Min lo la rawh aw. I hnung e bal em ela hei kan mu ta khan ta khan aw ta khan mu ta hei kan pala khuap thuk tawh bawk a chhak hi kan cheng sak ang e Very peaceful. Kan la sa dawn aw khilai khi. Bye bye ru. Ah. A tui chu nu deuh hlek a ni hei chu mahse. Helai pawh naupang aw ni chin khan an cheng teuh tawh a. Hei an hmel tha hlawm khawp mai hei pawh. Um a cheng hmasa ho an ni hei hi. Ti hian youtube ah an lo lang ve dawn nia aw. Bye bye ru le. Ah. Nasa hlawm te ania. Sawpui hei. Tawpa tawpa. A rawn insawn thla ta e. A nuam in ti em? Ti maw? Nuam ti maw Fela? Sawmpui nuam ti em? Nuam an ti ngang mai hei. Hemi bang lung bang hianin ih colour siam ko. Colour siam a maw? Aw. Phun a nei. Eng colour nge? A blue deuh hlek, a green deuh hlek. Nuam awm der der ve aw i awm dan chu. Chuanin ih ra hei heti lai hian green ka dah leh anga chuanin ih Ah saw pa ber ram chhuak dawn a ni tumbu te zawng dawn nih saw tumbu te kan rawh anga rawn hlawhtling rawh aw. Sai rawn kap rawh. Ram chhuak dawn e ram chhuak dawn e i te pui thar nen hei. Nimin kan bazar na Saturday kan bazar na ipte pui thar hi kan lei a. Enge in ta a? Saw pa ber ram chhuak pawh rawn hlawh tling khawp mai hnah a rawn la a ni saw hnah saw teh ngei rawn hawn aha tumbu mi eh khai tumbu thuk thawlh an ti a ni tiang khan kan ti ang. Khoi maw? Khoi lo. Chem te khai zuk in at ange aw. Aha, tui dawn ve. Ka leh dawn em? Ka leh dawn a. Mei kha kan chheu phawt dawn mi? Tumbu tumbu hi te a a rawh a rawh hei thuk thawlh a ni ta hei hi thuk thawlh an tih te rawh kha aw hei tui dawn lutuk. Kan chhak ami te kha hei an awm tawh lova kan insawn chho va umm tah hian hei kan inchhuang dawn a kan vel te khu lai khu kan buk te kha ania kan inchiah ning thei lo helai hi huan nei tupa helai nei tupa hi lo ni reng a hei a tlung vel pa a nih hi tumbu te lak min rem tih sak a hei kan pan a han lak belh dawn a ni. Umm a huanah khianin a awm awm han rawk rawh se hei rema cyclone khanin eng nge kha in ih kuhva te ho lo la teuh a te khilai thlam hi rema cyclone ni kumah khan a lang det det chauh va tia a rapthlak dawn khawp mai chutia ni chuan helai zawng zawng tuin an chim tur chu ka ngaihtuah a a hlauhawm khawp ang eh ui rapthlak e aw. Khi mitthla khi han hla ania umm chim pil tep a ni mahse hei i nei tha hle mai balhla umm bel kan chhuang a hei kan thing beng upa lutuk tawh mai kha helai kan tum bawrh hei kan han lak belh leh dawn a umm tui dawn a sin tah hianin a tui vel kan kang e bawng tin kan keng tawp a bawng tin leh a tui kan kan belh tawp ang a naupang duh ber ania. Bawng ṭin kan siam ang a artui pum chhum sa kan keng a hei chi neuh neuh te bawng ṭin ho hi umm ka run ania heng ho hi dawl zik bai ka keng bawk a maw mer umm chawhmeh kan keng tam vak lo enjoy duh chuanin rawngbawl vak ngai a kal kha a fuh lo hei kan chawi chho lawk mai nge khitah khian. Chuanin a tui hi kan kheh lawk ang a ka kang hmasa ang a chuan bawng ṭi nen tui neiin naupang duh dan ang berin kan siam ang sa ur tur vel ka keng dawn mawni ka tia e kan ih enjoy hman lo ang tih ka hlau a sa kan ur chuan awlsam thei ang berin kha le min lo chawi thlak teh le. Hi ka kheng a ka fry hmasa ang a hei te ulo keh nasa lutuk a naktuk chhum ho hi ka rawn ti lang leng ka in video a thei lo stand ka keng bawk si lo va bawng tin kan hawng vek tawh a oi tum bu han tui zia chu hei kan tem a hei artui hi tian a pum hi ka kheh vek a hei a dum te lut deuh neuh te ha lo ti fim pawh Chuan tui leh bawng ṭin ka ti tel leng a, naupang duh dan ber ania hei hi. Nasa mai hei ka thil siam hi sausage te ka thlak a, bawng ṭin nen artui kan te nen khan hei ui alh ṭhal tuk mau ka tuh a ka hlau leh si ka duh aiin a alh na hei pan tumbu zawng leh mek a tui dawn nia aw hei. Hei pawh vawt tih hei a rawn a rawn chhe mek hei fela pawh in sawn nasa mai in buai fai tha maw ai sawn tuk tui dawn em em sausage tlem azawng ka thlak bawk a hei a thawh hnih nan kha ka han khi ka chhuak hming tawh a maw khan te pahnih kha mi Hei i tawm lutuk alo. Maw? E, tawk lutuk ang te, pathum mile sa tawh bawk a. Chawi khama kan intleuh leh dawn nia. Kha kha han thuk thawlh leh lawk a chuan kan ril ṭam tawh a. Aw ka suan tawh. A purun ka lo chan anga kan ei thei ni mai kha kai tiang a. Nu Mary pawh a chau tawh a ni. Chuan vawi hnih nan hei tumbu kan rawh leh a. Hei al tha thei tuk lo a. Chhum khan in ka hre sia helai mi a bung tawi kha bung tawi kha ka rawn ti phei lo a. Aw kha kha a va sa ve lo re re te sawn daih rawh. A chung lamah khan dah daih rawh. Hei hi kha kha. Aw kha kha fuh lo. A hmin har ber tur a nih kha. A a tla thla zel. Kan tum burawh mit a va thip duh ve khur an lut thin a hei pakhat chu hmin leh tawh a hei dang hi la nghak leh mek a ai baite rawn ti vak tawh duh chu ngai tawh rih lo pa pawh dum vek tawh hei khel thul mai na. I tawk tawh ka van ring te hmin lutuk khan a tui lovang han la chhuak teh umm tawk chiah alawm tikhan hei hi tlem in a mum deuh a ka en chhin emaw hei hi mum deuh a kan ril tan tawh mai bawk sia hei mau kan rawh a alh duh lutuk an ril tan tawh em hei. Tok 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 hei lum chhuak ang a la sal tuk kan la khawih ngam lo hetah awm sek rawh tah khan kan dah phei dawn e dawm dai deuh se maw kan ei thei dawn e aw kha kha ka la ti tui lutuk a sa a sal tuk anga sawr palh ang tih ka hlau deuh a tah khan dah thla khutah kan thian mai dawn mi thian nghal dawn nge khama han han ti lang telh e vai khan. Thla ka lo la lawk ang thlalak pangaiin aw. Hei pa ber hnah lak ah khan khawnge kan ei ang le? Pher chungah sawn maw? Aw le. Hei Bawihte hemi hnah hi rawn la phei rah u le. Hetah hianin kan ei dawn nih chu. A rimtui a ei ve duh ngem? Ai a. Purun sen kha chu chan chawp turin ka tia maw? Mahse te i kan bawng ṭi leh artui kan kha a laia chhawp tawp chi aw bun chi ni lo a hnah chungah khan kan dah mai dawn nia. Fela hnah sa va la ro le. Hei lui bulah te hian ka han ei ange. Umm a pa hi ram va chal ania. I kut chu kan ei dawn sia. Aw. Mapuia hla kha Mapuia hla kha kan play leh mai dawn mi a mawni le kha kan ti leh dawn mi lo buai su kha kan ti leh mai dawn mi i ropui phah lo lo buai su mi pasal ah kan han siam vel ange hei tumbu hi tui dawn ania. Chaw helai hi cooker a hi nia kan chawhmeh ber hi tui nei ni vangin oi eng rawh lawk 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 naupang hruai kan nia chuvang chuanin a tikhan tih theih mai tahan tahan te lung rawn dah rawh lung kha khalai lung lung kha rawn aw lung kha fai tho um tikhan rawn dah la chaw chaw va hnaih lo khan um naupang nei kan nia hei tiang hian ka experience tawh ah chuanin tia va tih hian inbawl teuh hian tui pawh kan cheng tha hman lo thin a chuvang chuanin awlsam thei ang bera tui si ang kha awlsam ber tha ber kha khalai kha khami kha kan hman nghal tur fian dang chu tah hian a tam mai ka rawn la ang awle chaw khan khawrh la. Lo kal u le. Rawn tawngtai anga ngarawh aw hemi fian hi tleuh zawk chu ngai khawmi tuiah khan buk tleuh zawk mai. Kha tah khan chuan pui ka thu rawh se. Um. Ka dah khan a. Um. E aw khatah khan fian pakhat. Sawmpui hei fian hi rawn mai fai lawk teh a. Mer khami dawl awle a dang a la awm alawm a dang pakhat ka la keng a hmarcha muh ania chi an awm bawk anga kha va tleuh fai la a fian kha a tah Ka favorite ani ni e Sangpui favorite ani hi Mary bulah hian kan ei ange sausage hei hi ih a hei hi. Tukina ka dawl zik bai ania dawl zik hi bai thak loh dan kan hrilh mai mai ang cheu. Zik hei tukin a bei keipawh ka hmanhmawh lutuk a tlemin ka hrawk a thak deuh a ka hrawk hi a thak hma lutuk a mahse hei a lo duk tawh a nih chu maw dawl zik hi ka bei reng rengin tih dan thar ka hre tawh a ka chhum so bawrh bawrh a ka hik vek hnuah chuan a tui hring a chhuah hunah hian ka paih a tui hmasa hi chuan hnuah ka bei chauh thin a tichuan ka hrawk hi thak tawh ngai lo a. Ka kha lo hre ve reuh nakinah pawh dawl zik duh ve si hrawk thak zel tan khan mahse kei pawh tukinah ka chhum rei hman lo a rei deuh chhum kha chu tha chuang lo a ka duh angin eng lo hman lo purun sen kha kan la chan lo a tihian purun sen a ni leh tawp mai chuan pan tum bu hi eng lo nga tui dawn mang e umm a va han tui dawn em thla kan la lawk aw tui em. Chawm ve nge aw e hei me kha sa kha rawn ei ve rawh em kan ei ang hei kan ei duh sia kan dah ang a thei loh mai mukbang vak kha thei loh ka ei ve duh ka la hman loh cheu ka ril ṭam a tui em vei nuam in ti em ka han nuam em Mipa ber hian a tum bu rawh ei rawh le hmai te bal vek tawh hei tui lutuk a chhui phul la ai han kaih tla deuh hmawk teh tikhan amah khan Fela hei hei la lutuk lo la aw hei hei kan ei ve lawk nge hmarcha mu hi tlem ka ti bawk anga hei a umm umm lutuk a tui hmel hle mai tak a ei dawn tang chuan lutuk Ni va han ei nasa em hei khua thim tep tep tawh a daruk ka ri tawh em aw daruk ka ri tawh ang ka ring. Haw tlai berah kan tang leh dawn a ni. Hei khua thim tawh khawp mai. Hei fela phei chu nuam sam lo deuh a hei damdawi en a chhuak na e luna chal tal chau deuh a a muhil a nih hi. A pa hi la inbual dawn a hei salai saw ka va inleih keipawh ka va inchiah leh lawk ang inbual leh dawn a helai hianin main lo la chhem bawk a hei tumah an awm tawh lo hei mahni chhungkua te chauh kan awm tawh a a tiang ni khuan a haw tlai berah hian kan tang ve ziah a kal tlai berah kan tang a haw tlai berah hian kan tang leh thin a tih main lo chhem a naupangin. Awle tunah hian baptisma lo chang dawn ta a ni. Baptisma.